ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tun tuma kan thon thu ngai thak tur chu derken tlangwal ti ani man lai hian in lo fathin hi a oma ani chuan fanu pakhat dot em mai hi aneya ni kha chu ni tina anna thona hmuna tang chuan alo ho a ho konga chuan derken sen no kong sira lo to hi a hmuwa a thliaka a fanu tan chuan a hon ta a fanu chuan a derken mu to a zonga moi berani thu lo shila phim khur tak hian tuido wa chuan a khoi ta a chumi tlai chuan a fanu chuan chu a pangpar khoi chu a kenga nalti em a en lai chuan a phim khur lo le ya khonwara a thau ta hlau maya chu vele chu derken sen lo chu a kang ta hala chu vele tlangwal mel em mai hi a lo lang lol maya ani chuan engwang ni min biak lova khovel puma lung huna te min ron zong angem ti in a zota alo lan thut ang bok chuan a bole ngal dei maya chu in lo fa fanu khongai thlak tak mai chuan chu tiang em atlangwal mel tha chu adam chung zong point ala mungai lova a chuna zanin amu manga te a mu thina khovel puma lung huna te min ron zong angem tia a zona te kha abenga hian ari tlup tlut maya chu nula tan chuan tlangwal danglam tak mai zon mai lo chu ti tur dang a om ta lo an ina tang chuan an ina chuan a hlim thei to bok hek lowa ti chuan akal tamaya ni atopa chuan lui kambula lunghuna chuan akal thleng ta hlol maya a chau to em awang chuan ha chol turin a thuta a khwa alum em awang le a chau em awang chuan a trapta a voile khata lungpui chu alo in honga chu ta tang chuan tlangwal mel em mai hi alo chuak ta a zaidam tak hian engwangin hi ta a ti in ron sot ta a nula chuan a hlau em awang chuan chanpo a chang theilova a trap char maya chu tlangwal mel tha chuan solai ram hoi pia son in lian tak fil zau takena hual vel huanga chu ina chuan vakalla anni chuan chia hloni turin an lo chhor theng che lop takin an lo chiao aw nge yang che atia lungpuya chuan na bole tangala nula tan chuan tlangwal hril ang aya thazok du than tur om hek lo le athuron chu zomin a ko hmun in lampan chuan akalta ni chu in nei tunu chuan chia hlon nula amamo lai takhi alo nia nula po chu anha thok tu chuan alo la tangala relote a chuan chu nula chu amel that wangte taima taka na tho wangte le a hlim thei em wangte chuan chia hloti te jinga adu ber alo ni ta hiala chia hlo dang te chuan an thi ke me maya boina ato thei dan tur rom manna an siam ta a ti chuan an pi hne na chuan kalin chia hlo nula thar hian chowka a thil soi thin hi ilo hria em an vatia an pi chuan chutiang alo soi thin chu hringhal turin atia ani chuan thomno balte chu awain ni khachungin ama chuina suk thei thu soin chia hlo tam takim mo lo thu asoi ni antia an pi chuan nula chu ron kaltir ngal turin atitani athusya chu adikle diklo a hanzot ngala chu vele chu nula khoi thlak tak chu trapin chu tiang engma asoi lo thu le adiklo thu ashila ma se chia hlo dang te zong chuan asoi lai an hriat thu an soi tla poksia ti chuan an pi chuan chu nula te chu a in soi thei ang ngei chuan ni khat chunga thomhno bal te chu su zo fek turin thu pe tanghala ni ti chuan nula chu thomhno bal zong keng chuan luya chuan akalta a thlen vele lungpui chunga chuan thuin a trapta chu vele lungpui chu lo in hongin tlangwal mel tha tak mai kha alo chuak le a engwang ni tra ti in ron zot le a nula chuan mak atm awang chuan a chang lova ma se a aya war chuan a tra chhun zom zela chuta tlangwal chuan ipuan suk tur lama kha chuan lungai do su lui kama khan da tup mai la
khowela sana sawa zong zong te ron pui tur chen tiang che ti in a hril le ta nula chu mak ti tak hian a ron dak chuaka ma se chu tlangwal chu alo bo le te to a ti chuan nula chuan hril ani ang ngei chuan o khowela sawa zong zong te u local ula min han pui tu u ti in han aw fak maya reilo te a chuan khowela sawa te chu lui kam lam pan chuan an ron thlok ta sup sup maya sawa lian tak mai te sawa te te le sawa lei hol deuh te an ni a sawa dum te a buang te a pawl a sen le a eng te chu nula chuan chu tiang min khowela hian sawa an lo tam theng ti ngina po a hrelo hian ani sawa te chuan an hmui chuan thawmhnaw bal te chu an ron la a luia chuan an thing vela reilo te a chuan thawmhnaw bal te chu an varin an fai ta sar maya chawhnu lama chuan hon pui thei turin an lo ro le man vek to bawk ani an pi le chhia hlo nula dang te hi chu an suk zo sa veka alo hon an lo mu chuan oi an pi le chhia hlo nula dang te chuan suk zo sa vek a alo hon an lo mu chuan oi har sa an ti em maya an pi chuan chu nula te chu ma ai ma in a du to zoka a thin te zong zong hena chuan a thian te zong zong hena chuan ami chhor te zinga lunghu tak ani thu soi thin tha tak ani thu soi thin ani chelo dang te chuan ama ai ma chuan an thik le zwala hek dan tur kong dang ani toileta ani na taka chuan an pi chuan fa pa pakhat che hi aneya ani chuan anin chu a chhuah sana alo le le ngai reng lo hi alo nia doi ni wang alo nia anu khongai thlak tak chu a ta na sat the em awang chuan amit adel thet maya chu chu rem chang mangin chialo te chuan an pi hne na chuan nula chuan eng ang mit na po ti dam thei mit thlor omna a hriat thu an hril le ta ani chu nula chuan chu tiang thil om da chu a hre hau lova ma se chialo dang zong te chuan a hria tin an tlang vek mai sia an pi chu a thina rim ta hle maya mit thlor tur anei mi alo omna alo hre sia ti chuan mu fia le theina tur mit thlor la tur chuan nula chu atir chhual le ta chu nula chu lui omna chuan a kal le ta lung pui chunga thuin a thin lung a pok ke mai don emoti tur khophian a trap le ta mit thlor ti lampang chu a hriat ngai lo tak mai ani le ngala chu ta lung pui chu aloin hong le ta a chunga tang chuan tlangwal mel tha tak mai chu alo chuak le a eng thil nge thlenga eng wang ni tra le tak ni tin a ron sota nula chuan a chan bok si lo wang chuan kanu mi thlor tur ilak thei dan tur ka hria ania no la la lui kama hian i ding don dia chuan khowel sawa zong zong te ko khom la i ruala ron tra pui ve tur chein i lo ti don ania atia a bo le tangal ani chu nula te chuan hril ani ang chuan no chu kengin lui kama chuan a ding ren rona khowel sawa zong zong te chu lo kala ron tra pui tur chuan a som ta ti chuan khowel sawa zong zong te chu abula chuan an ron thlok khoma pakhat te ten nula no ken laia chuan an mit tui an ron far tir zela reilo te a chuan ano ken lai chu alo khatta sawa local nung per chuan no chunga chuan a hmul var te ro te hi a thlau boka ti chuan nula chuan sawa hmul var te ro te mang chuan a pi mit chu a han sin saka a pi mit chu chople chilin alo thata a reilo te a chuan tunma a mit fia thin ang chuan alo fia le ta thlapani alom em maya chu a chia hlo nula chu adu tel tel maya chu ta chia hlo dang te chuan nula chu an thiken an it sik na samai sia hek dan tur an ngei tu le ta ti chuan an pi hne na chuan nula te chuan a fa pa doi ani awanga tang tla chu an doina a su thei tur thu in ti thei takin a soi ni ti in an hek le ta a ma thil thleng to te wang khan a pi chuan a chia hlo nula chuan engkim ti thei tura angai tlat meya nula chuan chu tiang ang thil in ti thei taka a soi lo thu a hrit chuan a pi chuan a chu po lo ni sela han tum reng te ka fa pa an doina chu isu theya ka kianga alo om le theite ani ngat chuan
ka fa panu pui ka ni tir don chenia atita ani nula chu lui kama lungpui chunga chuan thuin a thin lunga puak ke mai don mo ti mi tur khop chuan a tap le ta tlangwal hmel tha tak mai bokha lungpui kar atang chuan a lo chuak le a ta chan chu a ron zot le ta a chan lo wang chuan tlangwal chuan kanu chuan min doin hi su tur a ron tir che ni ti ka hrialo kalla khochunga nula zong song a re thei ho sen ko khom la lungpui omna hi ron kal hualang chu nula ti chuan bati chit an king vek tur aniang bati chu a lai ani nge tur ani bokang chuan min doi na hi engtin nge ni zel don ti chu kan hu mai don ani atia abo le tangala nula chu a thei anga chakin khochunga chuan atlana nula zong zong re thei le hausa te zong zong chu a hroi khoma lung hual chuan moi tak mai hian an kal kuala an vai chuan bati chit en an keng thau boka nula chu hnung bera akala lungpui omna a thlen don vele chuan thli hian a bati ken lai chu aron chem plum ta maya o engtin nge ka ti ta kang ka bati thi de ania ati ro meya chuti lai chuan tlangwal mel tha tak mai chu alo lang to ni ti a mu theya chu vela tlangwal chuan a to pa chuan ka hriat turin I tong ve ta e tura chuan min doina po su ta ni ta aron ti ta meya nula te chuan ka bati thi khan engkim ka ti cheta ka lo ngai sin ti in achanga tlangwal chuan doi ani dan chu a hrilta ni kha chu field ka kal lai chuan derkena an doi dai thu le derken tikang tu chuan a omlai nge ya a tong chavin doi chu en su thei don ani tlangwal chuan chhal deuh ti hian min ti kan la khan kan hne na engmai sei lova lungpui omna le ta derkena chan le kha ka ngai ta ka tong tir thei ngai don lo che mo ka lo ti hmana sin tap tur khan engma ti nei hlei nem atia khochunga ahim ber mai chu anukha ania khochunga ahim ber mai chu anukha ania afapa ani nangaya alo changle le ni ti an thiat ba ka dam le thataka alo le wang chuan ahim me maya a chia hlo nula chu abiang le lama afopa tuna chuan keima fanu tu tak ini tong arang theang berin in ne na po tran ngal aniang atita nula tra bel tak thin po chuan asim tahmaka doi kha sut fa chu nita sila chuan a tra bel na chu a pasal do theina point atin do nge yang le kha zong kha ania